Lersia lo lal dan hi a mak hle mai. Lal chi reng apiang a ni lo va, mi rethei tak a nu leh pa ten an thihsan avanga lal in a awm a ni. Chutih lai chuan la an lal lawn khara inah an unauin an awm a, a farnu neih chhun nen chuan lalnu Cherchawngi rawng an bawl sak thin a, nikhat chu Cherchawngi a dam lo ta a, Ranlukima an thawi pawhin a tha thei lo va, Cherchawngi chuan mihring a thawi ngaiin a inhre tlat mai a, Lerchia chu an riah bo tir a, riah bo hlan chuan a u in an thawi ta a, mahse a dam zo ta chuang lo va. Lersia ram riak lo haw chuan a farnu an thah thu leh an thil tih dan chu a hre ta a, a lungngai ta hle mai a. Mahse a awmna pa chuan, Mama, i nu thu ka lo awi kher chu a pawi hle mai, i pa khal zinga ro darbu leh darthir hi chawi la, Chintinga khaw lamah kal rawh a ti a, Lersia chu a kal ta a. Chhim lam ram Chinbawk bialah leh Senzawlah chuan Chintinga inah a awm ta a, hetih lai hia hetih laia Chintinga lal ram hi Kawlho leh Arakan hnuaiah an awm a, Chintinga a thih tak hnuah chuan Lersia chu a lo lal ta a ni. Chintinga chuan fapa a neih loh avangin a thih hmain Lersia chu lal atana a nem nghet a, chuvangin Lersia hi lal dangte ang lo tak leh rethei tak atanga lo kal chhuak a nihna chuan mi retheite a a lainatin miten an ngaina a, a hming thang tan ta a ni. Lersia chu a lo ropui ta hle a. AD zakua lai vela chuan hmanga thlang tlak tak avangin Mizo lal ropui ber a lo ni ta a, Luahpui, Khampat lalram te pawhin lal ber ah angin angin an pawm ta a ni. Nikhat chu Lersia chu khaw hla tak maiah kalin a khua leh tuite a fiah a, mirthei tak anga insiamin a hmai te chu kang thain a va vual tup a, thlenna tur reng reng a hmu zo ta lo va. Nakinah chuan Liandova te unau parole inah a thleng ta a, chu khaw lian takah chuti taka an awm dan an amah ngeiin enthla enthlakna leh a fiahna ah chuan duhthu a sam lo hle a Liandova te unau chu sial a pui chhuah ta a. Hei hi an rethei em avanga lawmman atana pek a ni a, an lo din chhuah phah ve ta a ni. Lersia hian mi rethei te a khawngaihna ngaihsak em em a, Kalkawng lam te nasa takin siam that tumin a bei a, kawl ho hnen atangin tuthlawh te a la chhuak a, kawltu an tih phah ta a ni. A ram te chu nasa takin a en dik a, a lal hun chhungin Mizo ten hnam dang nena indo buai vak an nei lo. Mahse heng an lal ram te hi Zakheng ho hnenah chhia pek fo a tul avangin an hlim lo hle a, chumi avang chuan Lersia khawpui chu chhuahsanin Chinbawkah an awm hmun an khuar a, chhia an chawi ta lova an lo ropui ta hle a ni. Hetih lai Lersia lo lal tanna hmun hi Hnuai khawpui tiin an sawi thin. Hnuai khawpui atanga an chhuah hnuin Chinbawk hmunah khawpui a din a, chutah chuan nasa fein a chawng a, hei hi chawngchen sawi sawina a ni. An ei seng ta lova, an sial sa te leh vawk vawksa te leh ran dang an talh te chu An a thu ta a, chumi avang chuan Pu Chawngthu tiin an ko ta a ni. A lalram khan tunlaia an tehna chuan Mizo fate awmna zawng zawng a huam avangin mel killi singli lai a huap a ni. Lersia hi bawi a ta hruai chhuaktu, sulsutu ber pakhat a nih avangin tun thlengin upate chuan khur chhung atanga kan chhuah lai chuan Pu Chawngthua'n min hruai a ni an ti thin. Lersia farnu hi Mizote chanchin ah chuan mihringa inthawi kan hmuh hmasak ber leh hnung ber a ni awm e. Lersia khan fapa a nei lova thih hnuah a khuate chu an darh a, hmun tinah an awm ta a, lal dang an lo chhuak ta a ni. Lersia fanu mal neih chhun chu Kawldawngi a ni a, Lersia khan a thih dawnah a fanu thuro a chhiah chuan Zing thlava bel turin a ti a, Kawldawngi chuan a pa thih hnuah zing thlava chu a bel ta a ni, a hnuah an innei ta nghe nghe. Lersia lo thih tak hnu chuan Mizo Lalram chuan chauh lam a pan ta a, hei hi a chhan ber ni a lang chu thenawm ram zakheng ho te nena an inngeih loh vang te, khawchhak lam Kawl Lalram ten lo chak tak si vang a ni. Hemi bakah pawh San Lal Su Khampa chuan a ram a zauh vak a, chu chuan Mizo te chu Kawl ho nen a inngeih tir phah a. Mizote chu Lersia hun lai atang tawhin Kawlte nen insumdawn tawnna neiin inngeih takin an awm thin a ni.